Okay, July 4th ni USA chuan July 14 ngai hu thin em ma chan chu Independence Day ani tani tuna hianin mun tin mai hi richur sur maya mun lem huna po ring tak taka in aw long lo chuan ai biak lai thelo ni tuna hang ke ni pon kan family in kan huana ti hianin kan han hal pap maya Here's that. Postman sila wa. Video lên record em, lên record, cái máy đèn lâu pha. USA chuan in Independence Day hi ngai hu thin hle a Christmas ai ma hianin puak thil engam puak zong hi chuan in zo do de ba tia kum thar te chu thuk lo na ma sela a kum thar lo te ni re ko mai Independence Day July 4 chu pui thin khop mai okay wow he kha kan hal le kha la hal tur kan la nei nu la Không, nó không luôn.